Thatni chu dah tha ila, chhiat tawh chiah hian Mizo nih nawmzia lang chiang uar uarin mite hi an lo va tha tak em tih hriat chhuah awl tak a ni ringawt. Love After Marriage, Bung 29-a ziaktu Florial Dansangi Lo thu teh, lo thu teh, a kut huh a kawr a tat ro nawk nawkin, U Tawn, chawhmeh kha lo kang chhunzawm mai teh aw, a ti zui zat. A va mak sawk sawk tak e aw, Dintei te in lamah chhoh te pawh kan duh a ni lawm ni? Chawi la hman loh ni. Kan hman chu a ni mai alawm. Thu teh. Ka banah pawtin an thutthleng se ah chuan min pawt thu a. In pa nen hian engtikin nge in inngaihzawn ni? a ti su su chu en deuh hawiin, Chu ringawt chu maw? ka ti chhuak. A pawimawh hmel nasa si a, a zawhna chuan min ti nui ta vur vur mai. Ni e, sawi teh. Ka hre mai tawh lo, ka ti ve mai. Inngaihzawnna awm ta lo chu khawi ami nge maw ka sawi ang ni? I chiang maw? Mi pawm lai ngaizawng lo tiraw? Nu ve ni chu ka en deuh kawk. Keimah ang bawkin kan thusawi hre pha Patawna pawh kan lam a rawn hawi a. Veni, tiin a rawn khak vat. Ka hre chiang duh alawm, chutiang mi ziai ni lo tih hre tho mah ila, a ti leh. Tunge sawi a? ka ti a. Khawiah emaw hriat ni lo se min zawt dawn lo chiang. Nu ve ni meuhin mi thusawi min zawh chian chuan a thuhriatna tha tawk a ni tih hriain a beng ngeia hriat tih ka chiang a ni. A sir a thleng dar vaihlo leh lehkha zialna dah chu lain a mal chungah a dah a, zial chu zial zuiin i nu thlan nghah tlai khan i nu Sangpuite ho nen kan titi a. Kan bulah foreign i in ti emawni kha rawn thu in in pa nau tiin kan lo hre si a, i nu ramin nangni unau hi in hmel tha anih hi, thlah pawlh te pawhin ang dawn dawn alawm, i u lah ni se palianin a hmel tha si a lo ti luam a. Foreign i chuan Mapuia in hria em ni a rawn ti ta daih sia, keini lah in pa kan lo sawi si a. Dintei pasal hi u ni na nge ka lo ti vat mawle ti siam siamin min rawn en a, a thusawi chu luk deuhin ka lo ngaithla ran mai. Ni nang, a nupui hlui ka nia a ti ve mai a, mak ti viau mah ila inzawh zawm chi niin ka ngai lem lo va. Pasal hlui nupui te nu a boral a i rawn kal vang vang a i fel hle mai ka ti ve leh mai a, fate pa te a ni ve a, a ti tha mai si a, i nu rami lah in Kan Dintei chuan tlangval emaw neih tih laiin pathlawi zunin a lo phuar vang a nih chu a pasal neih kan lo hriat reng reng loh ni, tiin a rawn fiam thu zui a. Foreni bawk chuan, In nau hi rin aiin a mit a fingin a them thiam a niang, pawmlai nei pawh a zun a uai tir thiam tlat a, a rawn ti ta mai a, kan bang bo hlawm khawp mai. I nu Sangpuiin, A ni dawn em ni? Dinteiin chutiang a ti lo ang, a tih lah khan rin har reng asin tiin min thawhsan ta daih hlawm a. Kan manga angin mak kan ti alawm. Bakah i nu ram i hriat tura sawi kha pawi ka lo ti lutuk a, a mizia chu i hria a, ni tam ral hmain Zokhawthar chhungah a darh leh vek mai ang tih ka hlau mawle. A ti leh siam siam. Ke erawh engtia lo awm tur nge ka hre lo ang bawkin engtia hrilh a insawifiah tur nge ka hre hek lo. An fa chu kum engzat nge ni reng reng a, nu ve ni bawkin ka ngawih tak rengah chuan a rawn ti leh a. A ru ka thaw chhuak ham hamin, Kum khat leh tlem vel a ni ang, ka ti sep chu a zial zial lai tawp meuh a min rawn enin, Nang hi A naupai lai nan pa i ngaizawng tak tak lo tiraw? a rawn ti chhuak phawng. A teuh lo em mai a, lo ti vatin, Nau a pai tih an hriat hmain then alawm an nih, inthiam lo deuh tak a ti zui leh vatin, Pawm lai nei a ni miah lo a nia, ka ti leh zat. Min ring lo ang tih ka hlau lam pawh a ni lo. Pawm lai nei kher kher chu ngaihzawn thinah hian ka tin lo ve em a tin ni. Ka nu leh pa dik tak atanga nun hlui mawi tak nei ka nih loh avangin eng ang taka hreawm leh na nge ka hriat chian lutuk vang te pawh a ni mahna. A fa chu a rawn kalsan tihna em ni? Nu Veni bawkin a rawn ti a. Damdawiin ah awm a, ti sepin Patawna'n chawi a siam rik tak rak rak avangin ka ding zui ta hluai a. Ei ve ta che, Dinte. Ka ei tawh alawm, thlan tui pek hmain kan ei tawh. Ka nui a. In e ka va upa dawn ve, tiin Patawna chuan min fiam zui. I pa zan a mu thei maw? Nu Venin a rawn ti a. Ka pa mitmeng ngui ta rawih chu mitthla a rawn lang zatin ka lu ka thing mat mat. Ka nu kal atangin zan hi a mu meuh lo, ka ti chhuak a, ka ti tak tak bawk. Ka nu tel lova mut chu hrehawm a la ti hle si a. I pa khua har tulh tulh dawn si a, nangni unau lah Aizawl lamah inawm a ngai tawh dawn bawk si. A khawngaihthlak dawn hnu hnu khawp mai. Nu Venin a rawn ti leh deuh vawng vawng a. Nangni nupa te hian awmpui ula a ti leh zat. Ka lo nui liam mai a. Mahse chu erawh ka duh dan a ni reng. Aizawl lamah in luah sela ka hnaiah tal awm se ka duh tak zet. Ka haw chho ang e, chaw ei rawh u tiin kawngkhar lam ka pan a. Chawi tui u. Kan rawn chho ang keini pawh Patawna'n a lo ti ve zat bawk. Nu Veni thusawi chu ka ngaihtuah zui rauh rauh. A sawi takah chuan ka nu thlan tui kan pe tur kal lamah nu dikin, Dintei chu pasal man dan i thiam riau an tih kha aw, tia min lo fiamna kha ka hre chhuak lo thei lo. Nu Rami te leh nu Diki te ho inkawm phei chu miin an sawi tih mai mai pawh an bazar thutna hmunah an thutak khuk pui vut vut a. Hahi pasawiin an rin thu nen lam thu belh teuh hi an ching bawk si. Tunah pawh khawi khawiah emaw chuan pawm lai nei, mi pasal duh tak chhuhsak a, neihsakah ka chhuak fel leh der tawh awm si a. Ko i va hre thei lo em? Phu deuh zukin, Min ko em ni? ka ti vat. Nuai hnuni te kut atang khuan mawle ka rawn auh tawh che le. Mapuia chu a nui huk huk. Za vak lovin ka lo then sak a. I tha maw? a rawn ti tha leh. Lo bu nghatin Mapuia chu ka melh chho ralh a. Mapui ka ti zet tawh. Ka ka chip lehin Enge ni? tia min rawn en chhukna chu lo melh chho ve ralhin. A ngai leh lo, ka ti ta sep a. A ni bula ka lungawi loh thu thlen chiam pawh a dik berin ka hre lo. A u nena kan inkar a nih bakah ka thinrim dawn a nih chuan ka pasal chungah inhrithla tur ka ni zawkin ka hria. Naktuk chu inpain a zui thla dawn em? Naktuk hian numa hlimite haw thla kan tum tawh a. Rammuanawma hian engmah la sawi ve hauh lo mai. Ka hre miah lo, engmah sawi ri lem lo va. Nangte chu i chhuk lawk nang tiraw? min ti leh a. Chhuk mai lo vang, theih phei chuan nau neih dawnah chhuk cho ila ka duh. Ka nui ver ver chu ding meuh a min en in, Nau i pa emaw? Maka tih hmel lutuk chu en let heu zawkin, I hre nang e, ka ti let thaw. A hriat ka rin tehlul nen, a unaunu hian engmah hrilh lo nge ni? Ka hre hauh lo mai, a ti deuh sup. In inthen leh vat ka lo ring zawk a, za vak lo hian a then sak. Kei pawhin ka rin dan a nia, tunah pawh kan awm dan tur hi ka sawi lawk ngam chuang miah lo. Ka nu a awm tawh tlat si lo va. Kan inzawn kan thlen chuan lengkhawm tur tlem an lo awm tawh a, zai erawh an la zai tan lo thung. Ka nutei te in lam panin kan tlang zui nghal a. Dinte, kha Mapuia damlai lui sun tir ringawt tih kan lo hria a. Naktuk chu thingpui rawn in teh se ka dawr a, ral nan che aw Mapui. Kan lut tur nu dikin Mapuia nen min rawn au lang lang. Kawngka bul mai a ding a hawi let in a reh tawh zawk alawm le nu dik le. Mapuia chuan fiam let in a nui zui huk huk. Kei pawh chu ka lo nui liam ve mai bawk a. Mahse ka hawi sawn tur inchhung a thu Kan lam rawn hawi ngurtu tukverh atanga ka hmuh chuan ka ip nghal chawih thei. Tukverh darthlalang chu a en puak chuai mai ang tih hlauhawm khawpin min rawn en ding a, a mit a tih zim sulh phei chuan a ngainat awm loh tak zet. Chutiang bawkin kei pawhin a bula thu hmeichhia ka hmuh rualin melhna zeta melh lui chuan ka hawi sawn vawh bawk a. Khati zat thutna awlah a nupui hlui nena inhnaih taka an thu chuan ka thin a tirim zualin ka thaw ka ti harsa tak zet bawk. Dinte, ka inher zawk, ka pen lut leh nghal a. Ka cousin, ka pa nau fapa lunglei atanga rawn chho ve Mahera chuan min rawn zui lutin, Naktuk chu rih dil i kal ve dawn em? Ka lu ka lo thing vat. Rammuanawma min en na erawhin ka taksa a ti za mer mer. An thut lohna lam, room lama ka nutei te sofa hunna lam chu ka pan ta daih bawk a. Rammuanawma te pawh lengkhawm tur nula tlangval thenkhat nen amah si lek lek a thu a nupui hlui Florence-i te ho nen an nui dur dur a. Va pawh a tulna pawh ka hre lo. Ka kawchhung lah chu thinrimna in min hnawh bet zual ṭun bawk a. Kal lo ang, Duata te ho nen chho rawh u, ka ti bul hlak chuma Hera chuan min en deuh hawiin, I thinrim em ni? Ka chal rawn khawih a tum a, ka lo vaisawn vat. Ani aia kum khat chaw ka upat avang hian ngam pawh min ngam viau. Rimnang, a hrim hrimin engtia kal ngein tum? Lalduatan bike a nei ve si lo va. Rammuanawma min en ngur ngur na avangin ka kawchhung chu a khur ru der der a ka hriat tep chu ni. Patlanan a bike a hman tir phal alawm. Pamamuanan a motor pawh hman theih thu a sawi bawk a. Min zui ve mai la, intihharhna pakhat a ni ve mai a, tiin a nui vur vur. Ke erawh ka hma zawna thu kan khaw nula leh tlangval thenkhatin in inngaizawng thin lo maw? Tia Rammuanawma leh Florence i an fiamna chuan ka ngaihtuahna zawng zawng a luah khat. An chhanna tur an mahni ngaihsak lo ang taka langin ka ngaithla ran a. Ka fanu pa alawm, Florence-in awlsam taka tih rualin an lam ka en vat. Rammuanawma mit leh ka mit a intawng sak bawk a. Florence-i chuan ka awm ve lo ang mai a nui sangin, mahse kawppui hran ve ve kan nei tawh a, a vanduai zawkah tang mah ila, Daddy erawh in Dintei nula fel tak a nei a, kan fanu tan pawh nuhrawn tha tak a ni dawn tih ka chiang, ka lawmpui hle bawk. Ka lam a rawn melh ralh bawk a. Nghet lutukin ka lo inhum ruh. Kan inlengte nui hmel pawh chu a zat vang a ni tawh hlawm lo tih ka hre thei. Boruak inthlak ta chu an hre ve ngeiin ka ring bawk. Rammuanawma chu tho vutin ka lam rawn pan pawk pawkin min si chet a rawn thu in tawlhsawn vat ka tum chu hnehsawh lutuk hian ka khelah a kut rawn rawlhin a chelh zui a. A lama min pawt hnai deuh hrawkin ka ngai che, thu tak deuh hian a ti bul nghut. A aw bul zetah chuan min ngai chi em tih pawh ka hre lo. Bakah, min ngaihthu a sawi thut chuan chetna chang min ti hre lo. A tawng hre pha ho an lo nui huk a, keimah tak pawh chuan mit khap fak fakin ka en chho haw ringawt bawk. Dinte, i pasal neih kan hriat khan mak kan ti khawp a, pasal lah chu i nei tha bawk si, nupa inhmeh takin ni. Urinpiangan a rawn ti zui ta hliai. Florence-i thusawi vang khan boruak a laih zawh vek bakah Rammuanawma awm dan teh thut chuan min ti hamhaih tlang a ni ang. Rammuanawma lahin tuma lam hawi tum tawh lo ni awm fahranin min en tlat bawk a. Bek za mer mer a urin pianga chu za vak lova nuih letin, Nia mawle, ka ti ta sep. Ka lungphu hrep lah chu a rang lutuk a thawk tir ngaihna min ti hre lo. In inngaizawng rei ve em? Naomi, kan khaw nula fel leh hmeltha ka tih thin em em hian a rawn ti a, a nui sen sen bawk. Chu zawhna erawh chhan ngaihna ka hre lo, inngaizawng a innei kan ni tlat si lo va. Florence hi a rawn nui ri hak, tielna ang mah zawk, a hmelah erawh a lang chuang miah lo. Kei pawhin ka hre chak khawp mai. Rammuanawma a rawn melh ralh a. Rammuanawma erawhin min la melh tlat thung. Min en ral tha ka tum a ni ngei ang. Mahera thleng chuan hre chak taka min enin kan lam an rawn hawi tak thapah chuan min puih beisei takin Rammuanawma chu ka melh chho ta kiau a. Ka mitmeng tal buai ta chuan a nui a ti za ni chek ang chu. Rin loh deuhin a kiai ta suk suk a. Midang thutna lam hawiin min rawn en leh. School naupang a nih lai atang tawhin ka ngaizawng tawh alawm, a ti chu ka meng kawk mai. Tak tak em ni? ka lo ti a, midang ai mahin mak ka tih hmel zawk. Midang awm ve ngaihsak lo zet a mawi lutuk a nui ri sukin min rawn fawp zauhin ka hnar a piai zauh a. Ni e, chutih lai chuan thiante karah pawh lal ber i ni thin. Thu duh tak hmeichhe naupang ila ni. Zawi tak fiah tak si hian a ti sup sup a. Ka za nghal er er thei. Ka thinrimna te kha vawm bo ang maiin a bo ta daih a. At hmel zetin ka nui chhuak ta vur vur. Midang ho lah chuti tho lo eh ve dualin an nui zui hawk hawk hlawm a. Lai zeta ka pasal min enna mitmu dum fiah tak thuk leh dam thlup chu en chho karin, I la hria maw? Ka ti a, mak ka tihna te, ka hlimna te chu ka thup seng ta lo. Engtin nge midangin min en tih lah ka ngaihven hman hek lo. Ka pasal mitmeng de va va chu hawisan phal chi a ni tlat lo. Tawngka min chhang ta lo chuan mawi tak hian a nui ta suk ringawt a. Midangin min lo fiam zui deuh nak nak na lam chu lai ru taka hawiin Florence i lawm lo hmel rum leh tap lek lek hmel chu ka va hmu fuh leh chiah bawk. Ka pasalin buaina laka ta min chhan him a, a nupui hlui hmaa nupui ka nihna nem nghet chu ka lawm viau rualin Florence i mitmeng a natna leh thinrimna chuan ka lawmna a ta. Ka hriatthiam thei loh nuam tih lohna in min zui tlat thung. Inhlim dar dar viau na a, lenkhawm zai rel dawn hnai ila, dar sarih a ri mai dawn. Kan khaw-eme President Pu Mathangan a rawn tih luh takah chuan tho sap sapin, Ni e, zanin chu Dintei pasal nei kan lo hlimpui a ni, i chhuk ang u, pek muanan a ti ve zat. Thawh ve mai ka tum a, ka khelah Rammuanawman la chelh bet tlatin, Kan chhuk rual dawn nia, a ti zui sup. Mahera nui vur vurin, Ka chhuk san dawn cheu, tih leh a ding ve zat a. Ka pa hlu ten a rawn nawr lut ve chiah bawk. Muana, naktuk i nute haw thlak an tum tawh si a, nang eng ei awm dan tur te hi ni le? Kan bulah a rawn nawr ding dat. Ka lo ngaihtuah ve reng a, mut hunah ka zawt ang ka tih rilru ka nia. Ka khel a chelhna kut chu la sawnin a thu tha a, tun kar te chu kan awm tluan law law ang chu, ti supin min rawn melh, ka lo en deuh haw thung. Mambui nen in chhuk rual mai ang chu tiraw? Ka pa bawkin a ti leh. Keiin chhuk mai ka la tum hleinem le. Thla hnih emaw, thla thum emaw tal ka awm ang chu. Bakah, Aizawl lama awm thlak ho dan te sawi ho te thai ti lo em ni? Ka tih laiin Rammuanawma chuan min en leh run tawh tih ka hre thei. Awm rei ka tum a ti deuh nge maw ni? Chuti chen chen a ni thei nang, pasal nei tawi ni tih theihnghilh suh. In pui nau nen kan lo luah lum ang e. I nu hetah kan phum ta ro ro a, Aizawl a chhuk pawh ka rilruk ta lem lo. A tih leh churh churh chuan ka lo thaw ham ham. Ka rin lawk a nia, tukin ka ni te haw thla tur pawhin i pa kha be deuh teh aw, a ti a tih chhan niin ka hria. Anmahnia awm tur chuan an ngaihtuam lutuk. Bakah ka pa lungleng hi thlanah te a lo zuk innawr thla reng mai ang tih a hlauhawm. Hlute nen chauh chuan inkhua har lutuk ang, ka lo ti ve ṭalh chu a nui sun sun ringawt a. Kan bulah te rawn awm mai ula, kan inah te kan awm ho anga ni mai alawm. Rammuanawman a rawn tih chuan rang lutuk hian ka en a, ani erawhin ka pa en daih thung. A fiamthu emaw ka ti dawn a, a hmel lah chu a thu tak run ang lawi bawk si. A khaih, naupang ho nu hla taka awm chuan a lungawi lo mai ang, tiin ka pa chu a nui vur vur. Rammuanawma pawh a then ve suk tho, hrethiam ve awm ang hrimin a awm. Kei chu Aizawlah min zui ula ka la ti fan, ka ti ve leh a. Inhnaih chuan inpui leh intlawh pawh te awlsam a, ka ti leh niah niah. Hlute nen chaw awm tura ka ngaihtuah chuan ka thla muang zo lo. Pasal neih hnuah nu leh pa an hnaih lutuk ngai lo ve. Nu leh pa inngaina lutuk mo tha an awm ngai lo. Nui chungin ka pa chuan a ti chu ka lawm vak lo. Min kan ngaihtuah ve em em a. Rammuanawma chu a ding vut a, a palian si. A chet thut hian a bul vel a mite a ti mang ang thin tih hi a hre lo emaw ni? Lengkhawm ka zuk tawi awm ange tih leh min rawn en zuk. A pensawn nghal pawk pawk chu a ngaihna hre lo tak hian ka en zui haw ringawt. A mak teh vut em a ni. In pa chungah lawmthu sawi kan va nasa hle mai. Ka pain a rawn tih tak supah chuan a lam ka hawi a. Nang pawh, in awm dan tur te i sawipui tawh em? a tih zawm zat. Ka lu thingin, Sawipui chu a ngai ang, ka ti sep. Contract zo lova awm hran chu a tan a fair lo viau mai thei a ni. A tan engmah tihsak lah ka nei ve bawk si lova. I then thei ang tih chiang maw? Min rin hmel viau loh. Engpawh ni se, i thutlukna ni se la, i tan lei naute tan khan ngaihtuah hmasa ber zel la ka duh. Tin, keini lamin i rilru tih hah tir tawh suh. I nu ber a kal tawh a, i naute nen chuan kan in enkawl zo ve lutuk ang, a ti leh dap dap a. Tawng ka tum zuai hnuah midang an rawn luh tak avangin chip leh ta zawkin ka lo chhawn ta zawk a. Dinte, i thingpui hang siam in a va chak awm ve. Patute a rawn au lut titih. Lo nuih var varin, Lo thu rawh u, tih leh thawh ka rual. Ka lu rawn hai ta thut chu ka thu thla leh hnawk. I tha em Mambawih? Ka lu chu ka dawm vang vang. Ka lu hai ta muai muai chu dawm vang vangin ka lu a ka rawn chhuak ta ut ut bawk a. I umuan a zu ko rawh Hlute. A ngai lo, ka mu lawk anga a reh mai ang, ka ti vat. Thawh mai ka tum pawh chu ka ding zo ta reng reng lo. Utute leh Pakawla'n min rawn pui vatin, I raino lu hai aniang, in boruak tawn vel nen. Pakawla chuan room a min hruai luh pah chuan a ti zui a. A ni ang, zan ka mu mumal si lo nen, ka thisen tlem vang te pawh anih ka ring, ka lu hai ta muai muai reng zel hi. Ka tha nia, reilote ka mu anga ka zia mai ang. Khuma ka mut rual a tiin chet pawh ka che sawn peih tawh lo. Ka mut dan ngai ngaiin mit ka chhing zui tlat bawk a, ka men rualin ka luak dawnin ka hre tlat zel. Mit chhing tlata ka mu chu rei lo teah ka lo muhil nghal a ni ngei ang. Taksa lum vung vungin min rawn kuah zui hlu hlu tih ka hriatin ka harh hret hret a, ka la meng thei chuang lo. I lu chu a la hai em? Ka harh tih a hre rang thei lutuk chu a mak zawk, ka che sawn hauh si lo va. A lam hawiin min kuai her a, a awmah min kuah beiin ka hnung zang a chul nghal hliau hliau bawk. Thaw ham hamin ka nek zui ve tal tal a, a nui nghawr dat dat. A kut hrawlpuia ka hmai tlang rawn zut zui riak riakin, I nu avangin engmah danglam lo tih hriang tiraw? Hniam ruih hian a rawn ti sup a. Mit ka la chhing tlat. A awm khauh tak erawh a hma aiin ka nek na zual thung. A thaw chhuak leh ham ham a, Rilru dang i pu tih sawi hauh suh, a ti leh sup. Ka khabe a chawi kang zui a, ka men a, a mita ka en nge beisei tih lantir nan ka khabe chu hmet salin ka hmui a ti kau tir bawk. Muangchang a meng ve ta nge nge in ka pasal mit mu dum tle tak mai, thu tak nguk chu en let karin ka thawk ka chelh bet a. A aw chhuak leh a mitmengah chuan rammuanawma ang lo takin ka rilru ka thlak a hlau ve ni awm takin ka hria. Mahse kan inzawmna chu paper pakhat ve mai a ni tih i hria alawm. Zawi takin ka ti sep chu a phun hluk a. Kha inzawmna ka theihnghilh ang che. Ti hlukin na tak hian min rawn fawp zui ngawng ngawng. A lawm lohna ka hmuiah a lantir ni berin ka hria. Thaw chhuak hrawiin, Hmeichhe dang ka nei ka tih loh chuan ka nuna ta hi chhuah tum buai duh suh. A thleng ngai dawn lo. Nghet churh leh thupe aw zet hian a ti leh sup sup. A tawngkam chu lawm viau tur ka nih laiin, engtik lai pawh thlak theih ka ni tih ka hriatna chuan lawmna famkim min neih tir thei hauh lo. Ka dinhmun a sawi fiah viauin ka hre bawk. Mahse, mahniin ring tawk lo ang taka lan erawh ka la duh chuang bik lo. Ka ngawi zui ta rauh rauh ringawt a. Ani pawh chuan min kuah tha sut sutin, Muhil tawh rawh, a ti leh sup. Eng thu mah pawh ka sawi hman leh pek lo. A chang hi chuan zawhna min zawt nge nia duh dan min hrilh pawh ka hrethiam lo. Ka pasal kuahna lum vung vung leh thlamuan thlak tak chuan min zem leh nghal chiai chiaiin ka muhil leh nghal a ni ngei ang. Reilo teah engmah ka hrelo zui nghal tlat mai. Nun pawh a pangaiin a kal ve zel a, Rammuanawma pawh ka tel lova Aizawl a haw duh miau hek lo. Kar hnih dawn lai kan cham leh hnuah Aizawl lamah kan haw thla ve ta nge nge a, ka pa lah chuan min zui duh ta mang bawk si lo. Engkim a pangaiin ka hria a, mahse, nitina Florence-i te nufa hmel ka hmu fo erawh tuma hriatpui lovin hne chang leh nin chang chu ka nei ve thin. Pasalte nupui hlui rawn lut chhuak hmuh reng chu kham awm ve tak a ni. Mahse a fanupa in leh a ni in a nih miau vangin engmah erawh ka sawi zui lem lo. Bakah Rammuanawma berin awm ve ang pawhin a ngai miau lo va. Mahse Rammuanawma mi zia erawh a hma angin ka lakah thutakna a nei tawh lo tih ka hrethiam a, ka haider lui ve tlat thung. Ka fapa tur a ni a, ka hun neih chhunga min hmangaih tura siam chu ka tum rilru ve tan bawk. Inrintawkna tam tak nei lo mah ila, min hmangaih ve theih rinna chen ka fa piang tur avang erawhin ka nei ve deuh. A ni tel mai chuan Rammuanawma chuan min hlat tial tial a, min ngaihsak viau siin chhungrila min hlat rukna chu ka hre thei. I dul hi rin aina lian lo, u hnemin a rawn ti nui vur vur. Ka dul hi lian lo ve tak chu a ni. Pathian zarah thlariat chu ka ni ve der mai a. Mi thlali thlanga pai dul nena inhen tlat lawi si. Mak ka tih thu ka sawi ve lahin Thenkhat awm dan alawm min tihsan et zel leh nghal. Bakah ka pasal doctor zawk pawhin i tha tih miau chuan sawi theih vak ka nei der lo. Nizan in pa duty em ni? Umm, damdawi nan buai leh a nih hmel, ka ti sep a. Damdawiin ah awm lo tih chu ka hre reng. Khawiah nge rih ang tih rin dan ka thiam rualin ka ring ngam chiah lo bawk. A thil tih lai chawl meuh a min rawn en vang vangin, Dinte, sawi chu ka duh lo viau nain Florence-i te Delhi chhuk an tum tho a, ka sawi mai mai ang. U Rammuana leh Florence-i te nufa hi an hmu dun fo a nia, i hriatpui em? a rawn ti sa sa a. Ka thawk rang takin ka chelh nghal vat. Ka vawikhat hriatna erawh a ni chuang hauh lo. Ka chungah a sual lo va, min ngaihsak ngaiin min ngaihsak reng bawk nen, rinhlelh tur pakhat mah awm lo chung hian Florence-i te nufa nen an hmu dun fo tih erawh ka thiante mai ni lo, ka cousin te ka atang pawhin ka hre ta fo bawk. Huiham, duhtawk leh phawt mai ang aw. Nizan lam ain chhiar har ka tiin sak ka ti zawk daih mai. Ka aw pawh la clear hlei thei tlat lo mai.